Liliven ko ran hi kum sang ka zagwa somriat pariat kum to presbytery zoa chaltlang ko ran atanga indang ania indan dona wangin KTP po zohana group min vuata a ruai tu kan thlanga hetiangin leader pulal thuthung liana assistant leader pu arlal ro puya secretary tlangwal ke lal buanga assistant secretary tlangwal arlal than tluanga treasurer nula silal tlan zovi finance secretary tlangwal vanlal rona heng te hian min ruaya kumlak loa leader pulal thuthung liana akra teacher training turin akala finance secretary tlangwal vanlal rona po evangelical team akalawangin aman talwa leader atan pu hrang khuma ruat ni in finance secretary atan nulal lian kimi ruat alo ni chove ta zela indang tur kan ni awangin KTP po section kan ni ta a kumtop lama ko ran in dan ta kawangin branch ming alo pu vele ta a hemikum hian group section branch ani chozela hetia dinmun sang-sanga an kai chho hian hruai tu thlan that ani chuang lova atira group hruai tu atana thlan te kha branch ming kan put po in branch hruai tu a ko ran committee chuan apom ta vekani kanin soi kai zawanga chaltlang branch a ka om chungin branch leader le assistant leader inni chokin kumru ka manga liliveng branch ka om ta nuwa hian sang kha zakwa somriat pakwa le sang kha zakwa somkwa chungin chaltlang pastor bial leader kanive a chaltlang bial chu lai puitlang atanga tuirial thleng ania tuna ero chuan pastor bial tam tak alo ni tani chaltlang atanga kan in dan don sang kha zakwa somriat pariata preaching station kan ni hian upa lal thanjama chaltlang in minron muya minron hova preaching station akan chua nu ko ran ming kan lo putak nuwa hian upa doctor lalzama kan lo nei ta a upa doctor lalzama hi chaltlang ko rana kan om kum top lama ko ran upa tan thlan tlin ani a sang kha zakwa somriat pariata hian ko ran upa tan nem nge nia chuwang chuan ko ran upa pakhat nein kan lo in dang thei ta ani chaltlang upa lal thanjama chuan min trin san le ta a chaltlang ko ran committee hian kan in dan huna kan ko ran ming tur an phua liliveng ko ran ni ro se antia chumi chu tun thleng hian kan lamang ta a kan la pu chho ta rengani chu tiang devin liliveng not ti po hi an ma ni in phua ni lova an in dan ma in liliveng ko ran committee in an in dan huna liliveng not ni ro se atia alo phua chu liliveng not ko ran an lo ni ta ang deuh hian ni le hei liliveng branch KTP ten ake akar income na hun thatak mai min siam saka akalom le maya agadam that vervor te po kacha ka mai ro chu taksala mahar satna te kane wangin kadu angten ka tong tha thei lawang ti te khlawa enge mo har satna kalo nei dewani pon min lo hlethiam turin kan som masa chewani ke hi kamin chu hrang khuma kania hei kan ina minon kal chila liliveng KTP te an fakom le maya hi youtube pa te po anda don in ka hria
ke nia kar eu tu pa han lang ve tur te chuan katling lovin ka in sitle ani amai ro chu chaltlang atanga li veng kan in danin brand leader masaber kan ni na atang khan minon kom ve du hi alom om katia soitur kan yang angte kan soi ve do na ni le pakhat na chuan ei kum sang kha zakwa som ko pariat khan li leveng ko hran kha a indanga chutia kan in dan ma chuan sang kha zakwa som ko le pasari December thain chaltlang nga kan loila in chaltlang branch KTP ya financial security ni turin min thlang ve a ti chuan kum thara tangin ma kan han la tana ti chuan lili veng kha indang tur ani awangin tun ma chuan group C kan ni thina amai ro chu group C chu khi ta biak in pel puhwal nu na te sang pui te in thleng rok thlang lam zong hi group C kan ni thina amai ro chu lili veng ko hran te kan lo in dan don ta ka wangin lili veng huam chin kha groupa kan sat thata a indang tur chin zong kha lili veng KTP group kan thenta ani ti chuan kan siama aminga khan Johanna group kan nita in ka hria ka hresual mai theya ka hria sual le min lo ngai dam ula group C ni to lovin Johanna group lili veng huam chin kan lo ni ta ni chumi chu January ninga sang khat zakwa somriat pariat chuan chu lili veng group chu Johanna group chu in thanna kan nei ta chuan kan assistant secretary chaltlang branch sami pusi lalpiang tharale ke financial secretary in chu group C lili venga lo piang turta chu kan thlang ta kan thlan pui ta ani chuta kan thlan chuat te chu heng te hi an ni leadera pu lal thu thlung liana assistant leadera pu ar lal ro puya secretary a pu ke lal buanga tin assistant secretary a tlangwal ar lal than tluanga treasurer nula lal tlan zawi financial secretary a tlangwal van lal ro na te kan thlang chuak ta ni ti chuan January tha kan lo kal chhota tiang chuan kan in thlang fela leader kan thlan pulal thu thlung lian hi January tha chau mai khamin ompui theya min ompui reng se min ho se kan ti ngoi line zon na wangin mundanga kalbo wangai ta ti chuan mundanga min kalsan ta January tha chia kha he Johanna group leader na hi achelani ti chuan ai o tur ruam manalo ngai ta chaltlang branch KTP committee atangin financial security ke branch OB kha kalonia hetia leader a thei tak si lawa chuan ai juk o mai ro heta financial security ini nan nen hian zuk mui mai te min tia ti chuan ai chu ka o ta ni ti chuan group leader Johanna group leader chu ka chel chhota tin chu tiang bok chuan tlangwal vanlal ro na hi a ezon na awang bokin financial security a kan thlan kha a thei tak si lo awangin aya nula lalian kimi aya kan ruat vele tani tiang chuan group in thlang tir kha kan leader le financial secretary ten min omlo sana kan bai vai hle khuar thak kan tia anni khan thane mai takin min han chel puise kan du em ani ti chuan
hetia kan in thlang hi a thei ang in chu branch financial secretary kan ni chung khan group kha kan mui chhota leader na kha ti chuan hemi chung changa hian pathian la tho te po alo langa hei chal tlanga hian kan in khom ho lai kha chuan KTP member hi mi som ni vel bak in khom chho hi kan om ngai lowa ta chuan in khom lo hlir kha kan nia ti chuan khatia group kan handin ve ta ka chuan member te kan han in lavea mi za som thum pathum lai kha KTP member kha kan in mu ve ni kan lom em mai ti chuan in dang thar kan ni boka kan phur em mai lim takin kan phak ang tokin KTP pathian rong bol na chu kan thok tran chhota ni ti chuan kan in khom hran hi February ni sari sang kha zakwa somriat pariat ania ta hian KTP group po kha February atang chuan ko hran kha preaching station alo ni ta ti chuan automatic in KTP po kha section kan lo ni ta ni February tha atangin kan in khom hranga ti chuan ko hran chu kan la ni lo ani chu kan in khom hran chia khan preaching station kan ni ta chuan KTP kha section kan ni ta ni chu ti chuan hun a local le kheta ni som thum October sang kha zakwa somriat pariat khan ko hran puitling kan lo ni ta ni ko hran puitling kan lo ni ta ta chuan ko hran puitling kan han ni chia khan automatic in section KTP section ni thin kha branch kan lo ni ve ta ni chutia branch kan lo ni ve ta ka chuan hei October ni somthum ani awangin in thlan that te po angai love hei angai hi ring mayang u min tia ti chuan khami section johana group atanga section kan ni te branch kan ni thleng khan khami hruai tu te khan he chan vo hi an chel tlang ta kan chel tlang ta ani ti chuan hei kum sang kha zakwa somriat pariata liliweng branch KTP hruai tu masa te chu heng te hi ani liliweng branch KTP alo piana section atanga a group atanga hruai tu te an ni hial zo kani ti chuan heng te hi an ni a leadera pu h rang khuma ani hi somriat pariat te somriat pakwa te somkwa te khan leader ani tlang ani ten assistant leader pu ar lal ro puya ani a ten secretary kelal buanga ani a assistant secretary tlangwal ar lal than tluanga ani a treasurer nula lal tlan zowi finance secretary ani a treasurer nula lal tlan zowi ani a financial secretary nula lal lian kimi te anni hian kum sang kha zakwa somriat pariat chu branch alo ni atanga heng te hruai tu te anni ti chuan group committee te kan in din chho ve zel khania committee te hi kan riat thei china chuan heng mi te hi anni puthang siama puwan lal thanga ngai zuala lal ngeta zelal liana silal thamwana lal ram thanga te mi pa chuan annia tin nula chuan elal chuan omi olal chuan omi ma chuani te annia ding pui lian ding pui te tin rem pui sai lo te tin ma ar lal rimoi mari kan ti te tin lal nge ni te tin biak thua mi te
lal ruai te khang ho kha committee kan riat thei chin an nia an ni lo po hi midang pon la om mai thei chu ka ngai tua ka riat thei chin kha kan riat thei chin an ni ti chuan KTP hi upaten min opthina ko khan Iowa represent kan nei chu tual upa lal mangaya kol ni kha hemi kum hian ko khan represent atan min pe ani ti chuan hey ko member te kananin la a neza somthum pathum hial kan lo tling ve a lom om le maya ti chuan sangka zakwa somriat pariat vel hi chuan ahma deuh te pon yang ginchina ka soyang khan thalai chaltlang lam hanin khom zar hi kan om lo khop maya ami somni borvel te kan tlin chuan a thalam poni mai thei chu tiang chuan member kan han kal chho khania ahlim om le maya mai ro chu mangchang te po hi a ria ta hara ke ni a bransa kilaya January tha February tha po puitling vak lawin branch KTP ate kan hania a main group C chu biak in chak puhwal nu na te in thleng kian group C kan nia khanga te kha chuan leader te chu kumni khat te chu kan ni ve a chu tiang anga kan lo KTP masakna ania tiang mai ka kan nia midang kha ke la KTP ngai lo deuh lir khan ni maya chung chu kan in ruaya ahlim omin buai thak na chen te po kha om ve khop maya kan lim tlang maya kan in kom ngei tlang ka tia bul kan an tran chho te kha anuam hi kan ti tlang ani ti chuan kan activities lampang hi tlem han soi leila hey ni som February sangka zakwa somriat pariata khan natlang masaber kan neya chu puthang siama kwaria sairang konga son kong chaklama son kwaria neya ta chuan KTP kha engemo alung ma han siam rem le lung khu tu leite kha kan thian then fai saka kan in lo kan lim tlang khop maya ta chuan cheng zathum kan lo atam hi kan tia kan lom ani tin chu lo le chuan July ni kwa khan Synod Gospel team te ruain namdang nena campaign nei pui ania Synod Gospel team meu kan ruaya etia kan indan kum hian lo tin thak kan ti khop mai hi heng hian kan KTP po kha min som lian ngalani ta chuan ma kan lak na chuna khan ma salamin tharau bo chandam na kha kanan thok ngala heng hian kan brand KTP bo min ti chakin min in ti lung rual ema a lok kan ani te chuan chu lo le chuan kum sangka zakwa somriat pariat kan indat kum hian Tripura Noagong muna khian Bethlehem English medium wakem kan nei ngalani kan indan kum hian hau ta khop mai ta hen member somni chuang ve lai kan kalani hero pui khop maya indan kuma Tripura wakem ne kanan kal kha aro puya an school muntur kha kan laya kan chuna kan lai tluk mai thanem kan ngai tlanga a tho po kan thok tam thei thin khop maya ti chuan chumi pa chuan a thanina mystery deuh chuan pastor quarter ceiling kan siam bokani khana thenin pastor quarter ceiling kan siama ti chuan zan lama
hey khochen oma khan kem li nga lek khan kem thum ten yang a then chu kem ni te khatiang le ka khan khuwa khan no gong kha a hual de pup maya ta chuan zan lama rong bol na kan nei chuak bokani zana kan in thena tiang chuan kan chuak thina chung kan chuan na te chuan amin ti hlima kan rong bol na te kha anuam kan tin kan phur tlang em rengani tiang chuan he kum sang kha zakwa somriat pariat kan in dan kuma state pon kan an chuak ringot te po hi a thokro puide hi kan in ti vea kan lom ani ka tiang thil kan an ti thei te kha tiong chuan member te kha min ti phur zualani rong bol na hian tin chu lo le a chuan upa silal oya kota son bordar hi kan phurvum thur maya kan chung teu maya chu rora kan chutani KTP kha kan natlang mur maya a thanem ngai de nu ho te po khan meron chut puin ka ria chu tiang chuan hlim deu mai hian anui bok chung hianin khang rora te kha kanan chuwa ti chuan adu te hne na khan kan khal chuak le thin ani chung te chu kan sum tuak na ro pui deu mai nia ka pusia ma kwaria te kananin lo boka tin chu lo le min ti hlimem em tu pakhat chu bong kon không biết bong kon ate a bazar te pau ku alamu mal tuk lawa chuan kong pui vela te kwan thing pui dor kan siama thing pui le me te ti chuan bong kon chuan thing pui le me te kan an siama zing ma takin kan thowa ti khan chang te kan kang chopa ti khan kanan zuara tian dor zong te khanin thing pui le me te kanan sem kwala ti khan kan ve hiai maya khang te khanin kan tho ho na te kha atinuam em maya min ti phura tin thanem kan ngai tlang boka a hlo po kha kan hlo thaviau thinani tiang te khan sum te kha kan lo tuaka tin chu ba ka balu thiar na tlang te kan neya mi balu te kan thiar lo ti khan na om ka kan thok thinani ti chuan thil ro pui deuh kan thoka tu na li leveng tui khur kalwat so KTP na kan siamania somi so thanem hi kan ngai tlang ko pa kan thoka cement le balu an tiar te cubic lung an tiar te henga hian na kan phur tlang deuh hian kan thoka so kalwat so KTP na tun thenga khuai tu ma sa ten an tho tun thenga kan larin tha em mai so ni heng te po hi ne thalai atun thalai te hi chuan KTP te chuan kan kheto lowanga song te so liweng KTP khuai tu ma sa ten kalwa ten lo siamani ro pui khop mai lo te po kan nei tha ve viau bokani ti chuan faith promise te po kha group kanan in set fill te kha chuanin kan hanin som ve boka group khan ti khan faith promise te member tin te kha kanin zot chuaka tiang chuan tu na kan ti kalphung ang deuh hian kan ti ani ti chuan chu lo le chuan KTP OB ho khan ko khan male voice kan din top maya chu kan that pui hle in kan in ria ti chuan hemi male voice hi chu
เรียดกว่าสมกว่าขัดกว่านี่กว่าทุ่มกว่าลิเทโชเวลเข่งขันยังที่ขันหลายกันจิเร่งมากันละจิระเปียงเฮียนKTP ตานปอยหมองชาอังกันติอังรงบอลนะกันเนยังที่ฮีกันสอยเตลเจียบกะส่วนรวยตู้ที่เขากันอินกอมมาที่ขันนูเดียวไปส่วนผู้เริ่มรู้ว่าแต่อินเตที่ยังขันนักมุนาเตกันมังพุทธังเสียมาอินาเตที่ยังส่วนทิลเตฮีอันมินตีเร่งมายอันมานี่พอกันที่เฮกอฟมายที่ยังขันจานดาร์นี่เข่งเตียนลากันจิระที่ยังส่วนลิมตะเคียนกันอินโกมาส่วน male voice เตปอกาหินดูร์ตางะเตก็ตาลวงมัวละมาเตค่อยๆมันนี่กัดเชียงโตแล้ววะกัดเชียนดูร์ตางะเลยลวงมัวละกันใจรุ่งบอลนักกันนี่ส่วนนี้มุนดังๆเตปอรำลุนละมาเตปอกันนี่อินกัดเชียสุดที่ยังอังส่วนเวงดังเตปอmale voice กันลากันนี่เวทีนั่นนี่ที่เตกันสวยเตลิละที่ส่วนให้ดิ้งตีร์กันนี่อวังฮิอัน KTP memberอินเสียกลุดไม่เหล่าเตปอกข้าอันอมนวลมาช่วงเตจูที่ฮิอันกันเลนสิละกันโซมา KTP member นี่ตูร์ขันที่ส่วนมีชันเดมง่ายตักเตข้าที่ฮิอันกันอินลุชัวชีนั่นนี่KTP member นี่ตูร์ขันอาสมตักเตเฮียนกันอินโซมาเตียงส่วนหุ่นกันมังชีนั่นนี่ช่วงเตจูตูนมา KTP บุลกันจันโซกันมาลากนัดล้างปุยตูนจุมากันนันสอยเทนี่เสละชาวเม KTP เต็นตูนไล่เทียมนะมังจังกายนักินเจลตานะจังกายตูร์ด็อกิเมนตารีเสียมนะจางอันเสียฮีลมอมกติเลียปะเทียนคงอินาวางะ KTP ลีดาร์กันนิเวหุ่นชูงะทิลแข็งสวยนะหุ่นเริ่มจางมินเสียมสักเตปอฮีลมอมกติอันนี้การช่วยตุมาสาเตอินเปกนั่นแหละปะเทียนมัลสมนะอาซาระบรันส์กันนิติระจังะกุมสมทุมปะขัดอาลาเวียสังนิสมปะกัวอาลานิเมวจวนกันบรันส์โปนัสตะกินมาสอนนะเมลมูตูร์กันเลวในเวตารงโบลนาโปมากันสอนเซละทิลเปกะเตมิชชันนารีโจมเละมิชชันนารีชวกะเตทลายเตมโมกันรงโบเซลนะตัวจังกาย musical instrument เตโปกันในจังตุงเวตาเซลอันนี้ KTP member จีงะ pastor อชวกเต central KTP committee เตโปกันเลวในเวตาเซละแห่งที่ปะเทียนมัลสมนะกันดนเราปุยตะกันยา KTP ช่วยตัวจีงะก็ฉันอุปา ordain กันในเซลแต่ฮี KTP รงบอลนะหลุดเจียเลเราปุยเจียตาหลังตัวเดินกษยาลมมกติอันนี้แห่งจงมาสมนะกันดนแต่ฮีปะเทียนคงไอ้นั่นแหละเมมบาร์เตอินเปกนาซาร์นี่ลมมอันนี้จุดที่ยังปะเทียนมาสมนะกันดนวางจวนก็ฉันโปอินเทนทามินกันเลวเวตาก็ฉันช่วยตัวเตเริ่มรวดในอินก็ฉันโปปัญญากันเลวอินเทนาลิลิเวงเละลิลิเวงโนตีนกันเลวอินเทนเทตาแห่งฮีปะเทียนปุยนะปะเทียนสวยนะKTPเละก็ฉันเฮาเต็นนัสตะกันดนวางอันนี้ลิลิเวงเละลิลิเวงโนตกันเลวอินเทนเฮียนรงบอลนาโปมานัสตะกะมินซอนตูเละรงบอลละกงมินเสียสักตูอาลาวนี่อาลาวมมเลKTPเตหุ
hun kalzel tura ko hran le pathian ta na ma la rongbol tu nizel turin du sakna kalan vek cheu ani pathian khong ai na le ruina KTP Liliveng branch leader kan ni velai chanchin toy soina hun rem chang anom the hi lomom ka ti hle a kum sang ni som pakua march ni som thum khan Liliveng ko ran hi ko ran pahnia kan lo in siama chuan KTP po branch pahni kan lo ni ta a Liliveng branch le Liliveng North branch khati hun lai OB kha pathum ve in kan in thena chuan ke ni Liliveng branch lam ka member za thum som thum vel kan ni a Liliveng North lam kha za thum vel an ni boka kanom khom lai sang ni som pakua kumti ra khan member zaruk le som thum vel kan ni a member kan thanema program han nei le KTP thil ti sim sima khan thok chuak te po kan tha a anom hle thrin ani katia branch pahnia kan lo in thlen tak nuwa kha chuan member te po kan lo tlem ta a thil han ti te po kha har sat na chen na lo oma North branch lam kha chu in dang thar branch thar ten lo ni boka an phura ke ni lam kha tlem in thil ti le activity san nei te po kha har sa deu ni in a riata bekin mun ma nga ya kan rong bol pui a za ve vel om ta lo chu kan khuwa te po kha har deu ni in a riata chu chuan tlemin kan tha te po ti zuai deu ni in alanga maro chu kan rong bol na tur ang te engma bala om chuang lovin activity sport thapa ngai takin kan kalpui theya alomom hle ane a hlok na lam te po han soi veila katia member kan lo tlem ta ka kha chuan ma KTP a in mangai wak lo te po an ron in mang chowa ten midang te po kan in som bel zela thanem ngai takin khan roi tu ni ngai lo te po roi tu ron nia group a te tin branch a te po chung mel thar lo lang te chuan kho har te po an nema tin min ti chak boka min ti phura chu tiang chuan thatak le tluang takin rong bol na kan kalpui thei ani ten kum sang ni som pakua a thil chin chi tlak tak chu kan branch project kha ania KTP in siam kha project a kan neya ti chuan pathian khong ai na le hruai na in kan ti hlo tling theya KTP in za puyom lo tak kan an nei thei ta te po hi alom oma ten chu ba ka chuan kan la nei ngai lo kan lo o ruk ve em thin KTP jam room te po kan an nei thei ta a wen thleng in rong bol na hin buat sei na tan tangkai takin kan la mang chho thei zela eng te po hi Liliveng branch KTP tan thil chin chi atlak tak ni en ka ria a ten kum sang ni som pakua khan ko ran zai pol tan music video kan siam boka rong bol tura chan dam ti ani ya chung te po kan an ti thei kha alom mem ema member te kan in pek na le kan tho ho na kan in pum khat na a tha hle ani pathian om pui na le hruai na dum tak kan donga kan changa kan branch point ma son zela chu tiang chuan mi thar thatak tak an don chuak zel te yan pathian khong ai na kan don na sat zia alan ti rani KTP Liliveng branch noya subcommittee peng sang zinga literature documentation and publicity cell ten documentary poimo tak anan buat sei thei hi lom om katle maya subcommittee hruai tu te chunga masain lom thu ka soyani kan hruai tu masa te in pek na le thorim na pathian in mal asoma branch kan ni tir a member za somthum le pathum kha kum somthum le pakhat nuwa chuan member zaruk chuang lai kan lo ne ve ta a rongbol na po ma son zelin thilpe ka te missionary chom le missionary chuak ka te KTP mamo sound system a te kan changklung ve ta hle maya chutianga rong kan bol me klai chuan kan KTP member zinga missionary chuak te central KTP lama committee at lut te kan han nei ve ta zel pathian mal somna kan don te zinga mi ani a kan hruai tu te zinga ko than upa atana ordain anan om te hian KTP rongbol na lut zia le ro pui zia atar lang chiang hle in ka ria ani
heng zong zong hi pathian mal som na ropui takle member te in pek nazar ani a alomom em ani chutianga pathian mal som na kan don na wang chuan ko san po kanin then lo tul ve ta a kum sang ni som le pakwa khan kan throi tu te kan ko san throi tu te rem ruat nein ko san pakhat ni thin chu ko san pahnia kan lo in then ta a liliveng not ti in he in then na hian rongbol tu tam tak cher chuakin rongbol na po mason na kong min sia sak tu poimo tak ani a alom le ani he documentary lo en tu zong ten kong eng motala lok na kan chan the nan lalpan he documentary himal som ro se